Khowela mifing berber te pawh hian thil hriat lo an ngah hle a kan dam chung hun hi science le history zirnan bo hmang ila thil then khat hi chu kan hriat thiam lo tur le kan thil fia thei lo tur te awm teuh dawn ni in alanga chung zinga chuan tun laia thiam na chu soi lo man laia mi te po thil fia har sa tak tak atam hle a tun tuma po hian scientist te ina an na thil fia thei lo thil mu chuate kan ho dawn ani lava dome Saudi Arabian thalera hian Harat ke bar anti muna he thil danglam dak lava dome anti hi mu chu ani a lungmanga thil siam ni in chumia chuan chin chi na te ker ani hlom boka helai muna hian kum sang ko vel chu alo om to nia hriat ni in London chi sang sang kon circle kites tele ki hole anti ang pian mangte ani hlom boka achung lama tanga en phe hi chuan ngai mo lo a har le zual hle a heng an thil ker te hi alen em awang hian Google Art atang po in alang phaka asiam tu te chu tu po ni sela hi pa faklak ani a heng thil an mu chuana po hi kum zatel ani ve to a masela asiam tu tele siam ani chana ero an mu chu lai ai khan ma an na son hlei thei chuang lawa helai vela cheng te po hian kan thla tu te siam ti chi an hre theya abak chu soizui tur an hrebik lo ani Petra Glimp Maharashtra he Maharashtra muna po hian lemziak ker sang chuang fe a oma atam zo khi chu mishing le ram sa lemziak ninge ya langte ani hloma masela heng ram sa then khathi chu India ram vel po a mu ngai lo le India rama om lo te ani nok hloma chung zinga chuan hippopotamus kan tiang chi te po hi antela ahun lai ngai tu phei chuan heng African ramsa te hi India mi ta ta na hriat ngai na om lo hrim hrim ti ani a heng Petra Glimp a lemziak te hi upatak tak ni in kumsing tel vel ni a chut ani a then khat chuan heng ramsa te hi India rama an lo om to thin ni in an ngaya then khat ve thung chuan manlai mi te po kha an lo zin kwal ve na sa thei le ni in an ngai thunga a chan na dik tak ero hriat ani lem lo ani million kan tiang chi hi he khowela hian an lo khosa to thin ni a rin na hi ani telin alian chhotel tela an su hnu ni thei om mu chu ani ve reng awang hian he thil hi thil oi om tak ni po in arin thei ome he tiang angke thla lian tak tak hi mun sang sanga mu alo ni to thina thalak ki sang sanga mu tur a om boka hemi po hi chaina thingtlang pakhatami ani a hanen mei po hian mishing ka thla ngei ani ti a hria theya hemi ve thung hi South Africa ami ani ve thunga mishing ke hniak lo chu pu tur dang awang le a bima munami he tiang angke thla lar ber pakhat ani boka heng lo po hi heting angke hniak mu tur hi atam hlea scientist te buaina ber pakhat chu heng ke hniak an hmu na lungte hi kum tam tak kummak ta doi te la upa te an ni thin hi ani kumsang ni le sompali khan ni pakhat Dimitri Russia ami chuan mei chem tumin he mei chem tumna lungal thei zinga hian aluminium ni om taka lang a hmutela heng lungal thei zinga om ani awang hian thil danglam tak ani ringin zirchian turin apeta a azir chiang tu te chuan thil mak tak muchuakin chu thil chu aluminium le magnesium in pol ani ti an chuak ta a hemi ani awang hian ama a in siam thei ani lawa mishing te siam chop ngei ani angaya baka kummak ta doi te la upa nia chut ani boka hetiang angiar them angchi hi khol chi sang sanga mu thin ni in enlen na kan tiang chi apo hian man thin ani a heng ang man lai lungal thei zinga alo om vengo thi zona chan na om lo zinga mi ani a he zona chan na om thei nia an soi hi pahni a oma pakhat jok chu time traveler ten an hnu chi ani ang ti ani a pakhat jok leya chuan alien te lo da ani ang ti ani boka a pahni hian thil oi om tak ero ani lem lo ani chumi ani rual chuan a chhana dang ero scientist hian pu tur an shelem lo ani kumsang ni le som pasari khan photographer pakhat Ismit Moli anti chu Kosawa tlang antia walk turin akala ta chuan thil danglam tak mai ani hian a hmuchuaka a thalak khanen mei po hian a chiang viawin arin oma kan hmuang hian heng thir te hi lunga hian a in zial ani a
heng wer te hi kopara siam nei in heng lunga te hian betin arwala siam an ni ti a hria thaya chumi ba ka chuan convex band anti insulator current kal theilo na ni om taka man hi da del ani boka chumi ba ka chuan thilbial pali hi ali lama hian a om boka ama alu om top theina dan hi om lo hrim hrim a siam nge ani ti a hria thaya chuan transformer bak thil dang ni thei om chi alo bok he thil hi kum sing nia upa ti hriat ani a khangun lai chhut khan current generator chu ni thein arin om si lawa engtia lo om nge ti hi voin thleng po in scientist hian an na hre thei lo ani Fat Boys heng lung manga thil siam te hi Fat Boys ti ani a Guatemala munami ni in a hming hi turu lem lo ma sela ani na ero thil dang dai ani thunga alung te hi kan huang hian abial mum deuh ni in mishing lem ang deuh ani a heng lung te hi kum sang li vela upania chut ani a chumi ba ka chuan magnetic charge an kengtel bok ani he positive charge omna lai hi an lu ding lampang sira vek ni in an du na tak an da ani nge in arin theya mishing ten hetiang magnet hip na hi chaina rama kum sang ni kalta vel khan ama saberatan an en chin chau ni a hriat ani thung heng milim pali te hian U-shape magnetic field an pe chuaka engwanga heng thil te hi siam nge an ni ti hi tun thleng hian hriat alani lo ani Idol of Delbra thil siam chuak tu te hriat lo zinga langsar ber pakhat chu he Idol of Delbra an ti hi ani a manlai thil siam ni in Syria rama mu chu ani a an mu chu na lai mun hi Samarian hote Akkadian hotel Babylon mi te lo ko sak to thin na ani a heng zinga engemaw ber siam chu hi ni a rin ni ma sela a siam tu te tak hi rin thiam an har hle a heng idol te hi inches atanga fit ni vela lian te ni in chi sang sang om nuala item pool ante huna omin lei hnuai lama hian a hnuai lam hi a in phum boka heng mi then khat an mu phei hi chuan conspiracy theories then khat chuan alien ho siam ani rinna lian tak an naya tude siam nge an ni ti hi tun thleng hian hriat alani lo ani Giant of Monte Brama Europe rama khuan milim pakhat Giant of Monte Brama an ti hi an oma Cabras muna ni in Sardinia thanglama an ni a heng milim te hi milim lian tak ni in fitriat laya sang te an ni hloma hun rei tak kal towa siam kha an ni a an siam chua hun hi hriat chian ni lo ma sela then kha chuan kum sang thum kalta vel kha ni in an chuta Neuragic civilization anti ten heng milim te hi an siam chuak ni a rinber an ni a heng neuragic civilization te kan hriat la thei ber chu kum sang ni zani kalta vela Roman Empire na aum chuak kha an ni a heng milim bulaka hian kum sang kha zakua sam sari le pali khan thlan lai chu ani boka then kha chuan heng thlan ho veng tura an siam hi ni in an ringa tun thleng hian heng milim te hi siam ani chan hi hriat chu alni talo ani ole kha tun tuma kan no theite an ni a en tu le chunga lom thu ka suye